hi ni som ni pani July sa ni som ni panga ania a chidang deuh hlek puanṭhuikhawl chiat dan te le a siam dan te a chelai siam dan a chiat awlsam na lai te chutiang chu puluran ni a ron khoi te dona khoi lai hi nge che thina chung tiang lai che thin chu eng tiang nge an siam thin a hemi pa thi ami che tu thin ti te he khamin ko mu dona khawl chia ani a tuna mi hi chu a siam dona puluran a ron khoi dona chu kan thi rho don nia YouTube channel này tu tangwa ruột sang a ruột sợi yang khan puanṭhuikhawl siam dan chung chang a hian thil tam lutuk soi tu chu om ho lo ama ro chu a tak a khoi hi angai thina chu hatia kan khoya thil kan ju hera atai tok tur ang chi ang khatiang ang tai deuh khan puanṭhuikhawl chu ani tlang puya chu nakina nuai lam te kan tilanga kan la soi zelanga ti chuan a chia puanṭhuikhawl a hian thak nga ya om ngai lova chu wang chuan puanṭhuikhawl chu adjust hlang ani adjust dik chia om chuan a tha ni mai ti chuan a chelai a che theilai pianga khan ama khawl tel nge hi kan hmanga chumi hmanglawa transformer oil te oil ni ve si engine oil te transformer oil te tel te kan man chuan atira chuan a tha anal thange mai ma se te min a lo rei thata chawkar ni chawkar thum thakhat thani kum khatiang a lo rei khan a ban ta thina chu khawl a man hara a dang a lo ti kholo le thina ni chu wang chuan khawl tel nge ama khawl tel nge hi man a tha ni ti chuan ro man ro kha khat in chob lo pa lo man ti chuan hei hi he khawl hi a vira saka chu kan siam tum lai ania tin a vir sakna lai kha kan en phot don ani ti hian kan han tuai vira chuan ka sei atira ka sei ang khan heti han tuai khan hei chete in sak lai kha lo om ta ni chu a chana chu an nuai lama ni lovin hei helai hi lo in tai ta ni ku hei helai hi hei di plat hi aha hian a lo tai ta ni chu that lo na lai ta kan ta chu khami adjust na chu hemi keng tu aha keng tu hi hei hi ni ta chuan screwdriver mangin a bobin hemi vuana lai hi kan la thla photang hemi lak thak ma hian channel danga te po kan lo mu fo tonga kan thia tak tak man kan sei piang chuan hei hi la hi ngon deuh lo la ro hei hi ti khang kan ti vira a hriau kha ron lut ta chi ani khi helai zone taka khi hei hi ai tian hemi rual chi hen a hriau ron oma hei hi a tok chi ta ni hei hi a sukeng tu ron lora hi he ta tanga adjust hinia he ta tang hian helai a hian her thol na oma chu kan her thola chu mi zata chuan hei hi asuka hi ti hian a tol theita a hriau keng tu hi chu helai control na anita tuna hian helai control na ama an lo ti toi chu adik chi ti dang la mangai ta lawa tuna ti dang la mangai lai ta bera chu tuna hian kan hong
khan kan hong ta chi a chuan a ha keng tu hi hemi keng tu hi hi ni ta chuan kan her tho lang a her thei na ang kha ne ang kha man mai tur ni mai a thì hiện gần hẹp thol phốt đang ngó chuan để làm cần thol lẹ cần để làm cần hẹp thol lẹ chuan thì ở trước thầy ta này hay thì hiện này đã bàn là thì hiện ở trước thầy ta này hay hết cả mình khi căng tu khi ở trước ta này khi ở tóc trên hay cần adjust tóc đòn này làm đòn này hay là ở siam cần siam tụm lại bờ này vangin hay là khi chết đấy nó ong ta chú ta hen hi anor phei tu ni wangin hi atok sin kan da photang he lai hi lo en panga le lam ka kuding lam hen ka herta ala nek phalo on na ron chetrana te kan aron nek tok ta chi akiani tụi anh là nét lâu rất chết đến gần hẹn lẻng cô ở giàu làm cô sen tara chết thì con ôm ta hay làm căn nét này làm bằng khờ tóc chết trên ôm ta thì chuan hay làm hay cần tay đòn hiến ren xịt hợp ra mà sẽ ren lâu cái mấy lâu hian helaya minus lai hi atang hian ka kan dom pet tlang hi jo ka hi orange jo ka hi player loka ka che be hi hemi dom pet chung hian ti hian kan tai tang ke khan ka tai ta chuan he lama hian kan chỉ lặng khi lâu tóc ta chứ ai rồi chết đấy là chết thầy ta chú tóc ta chia này chết đấy chết lâu chuan tay chuan in nakina ai ra sắc ta thầy na chết đấy chết lek chết thầy hắn soi chết lek thì châu khát tóc ta này chết đấy là chết thầy ta này lần thì hắn chết đấy là chết thầy ta đang khỏi buổi ta lâu này thì chuan anh nói ta dậy mấy này dịp tu ẩm tạc lâu à chuan cô lại lâu đại tu khá ẩm ta lâu nói ta dậy mấy này chuan khol hết chắc lâu tí khá ẩm về lại ta hay mi hết chắc lâu siam na hi chu hay mi hi ni lại ta hay hẹp thò lá hay keng tu khá thì dòng trong khan lật hay tất cả hay keng tu nia lại hiền ở duyên bát ta hay khu lại khu ở chết hay ta này hay tami hiền ở rừng tít ta đây à thì chú khu hay lại hi em mi mồm keng tu hi
tại anh hay cần hẹp thô lăng á hay lại cần asan lutuk chuan hay lại ni dil plate hi di plate hi hắn tàu thủy nó chu vàng chuan thủy ati haratin thủy ta po ti dik lo chu vàng chuan hi ti niam ti jong hian kan kar chuak thla kan hei kan hẹp thô lăng chu hay lại chak lo siam dan ni ta tuna po hian chete ti niam hlek chu ngai sang ma ni chu ti hian kan her la hi kan her tho langa chuan hei hi kan kar chhawanga helai hi aron kau don ta ni hi helai ha hi hei hi khu a niam le tuk ta ni ku aron pong phatalawa kha helaya kan her thol mang kha yo ten kan sudet betang kan du tok chen kan chuang khana an ni dil plate po han tong ta lo chia chia ni chuan khami tong to lo chuan hei hi kan her tai le mai ang khana asak na lai chu hei khana ma mai na kal par thei ta ni khan amai na vir tha thei ta em ma ti chuan ai join na lai hian oil kan peng an nip le zual nan he ta te khan he tia han hera at chat thei lai piang a hian oil pek turani chat thei lai piang a hian oil kan penga alo nip le zualanga lama chun na zawa chuan he ta nung lama hian kan peleng hei ta hian chung lama hian pek mai thei nia ma se du thu sa ma chun he tia hona pek hi du thu sam om ber he lai hian oil pek ni chu om ta heng hi oil pek tu nia chu ai ma chuan hetia koi thu ka hetia pek mai hi hei hetia han ti vira a che thei lai piang a hen oil hi han pe la awlsam mai ni zoka ti hian he lại te hen hetia chu pek hi ngaya he ta nen chuan helai hian chu hemi achasis kan ti mai chu mi phoi chuana akil na ni chuan helai hian hi vai tu berani wang khan helai hi apoi mo em maya chu helai tang oil hi pek thei mai chu ni na chu ai ma chuan heta tang hian pek alo sam le jok ta alo tha jok boka alo lut kim nge ni heta tang hian ko lai che thei kha heta hian khur oma chuan thì khán at thầy lai piang à han oil kan maya thì khán vir kha alo nip ta jai mai ni khol mang thiam loina an mana chedu lai dewa kan soi lang
ti hian ka alo in vuah ta ti chuan ta hian khawl la lo om ta han fit ta chuan a khawl la kha hetia han ti khanin a hnuai ne na zu in man khan ta hian pawh marna chang an hrelo chu wang chuanin a khawl la khan heta atanga helai inkara thunga kha amar ta me chu mi mar chuan a hriau a hi ti hian a lo pot ve ta lo pot kula chu mi a kul chunga hemi ni dil plate a hi a chu chhun khan ni dil plate a hi a zau awlsam ma chu wang chuan ni dil plate a zau chuan a thui a dik thei thin lowa tin puan pan te pawh a thui thei lo pha thina chu wang chuan kan thui don ni chuan puan thui kan zira mo puan kan thui thin don ni chuan heta tanga khawl la kan han fit khan heta henaron ta hen thil langai ta kan thil chuana lama khati hian kan pot dul zawang chuan hetia kan han ti wir khan awlsam deun alo in thui ta zung mai ani ti chuan an buai le na thin tlang puya chu hei hi hriau hin vuah dik ta thin lowa an vuah dik thin lowa chu tuna pawh hian a hma khoi tu te hian an adjust dik chia lo dewa hei kan adjust lang hei a chung lama a tir lama kan sei to kha her thol ngai awma a suka hi a loose na awma ti khan ka her thol ta hei a tok chia kan ti khat ti hian a la tol lowa hei kan her hretang hei her hretang ai ta ti khan hemi kan her na chan chu ka tait le photanga ka sei fi alang ti chun khawl la kha ti hian kan han thil ta ti chuan hemi an eng lo hi khawl la hi he ti zong deuh om hi helai a ja sa dik lo chuan heti ngil dewa om chuan heta a chhunga zu bat tu khan a bat thei thin lowa chu wang chuan heti zong deuh taka he hriau hi kan vu angai ta ni a kuwa tanga heti he lampang hoi zong taka kan ti khangai ta chu tuna hen kan her dik to tin alan dan tlang pui a chuan hei hi chung lama heti han ena chung lama hian chete a hoi hret hian a tok em ani ti chuan a khawl hriau vuah dik lo wang hian tam tak hi chu an buai thina a thui dik thei lo an tia chu hi helai phek hi kan hrianga hi phek ta a phek kha helama hian a suka hian a phek a awma a phek kha suk heti zawng hian kan vuah dawn ta ni chu an vuah sual thina wangin a thui dik thei lo an ti ta thin ani hei a phek zawngin ti hian kan nor chhawanga ti kan helai hian hemi kilna hian a lo dang chia hemi an puan chan chu a khawl la hi hemi khawl la kha hemi thlop zai a chhunga hian ti hian tam tak hi chuan an la lut kher thin a tam zo hi kan la lut thin lo ni ti hian in thlop ta zai a kha awlsam bika ani lo chuan he ta tang hian ti hian direct an in thunga chu a thui kha a dik mo dewa la kha at nok du deuh bika tin ani lo chuan heta hian kan han thil ta heta hian heta helai te a hian in thil zo to chuan ti hian a in bat awlsam men ta hian ti hian kan vonor lut zaw ti khan heta hian in thlop ta zai ani ti khan
tia in thop zai ka chuan puan a nok hara tin helaya vizubu kher lo po khan a nok har ta bi ka ni du thu sama chuan heta vizubu le kher hi ni sela chuan du thu sam ber ani ta ni chuan tam tak buai le na chu a ja sahi ani ta hemi bobina hi ka khol thuya dik thei re lo mai an tia hi an lo her ve zen thina chu ti hian kan han fitanga ta han kan han potanga hei chu ari chu a sakta ni khami ri saka kha kan her thol khetang ari te ta kha anna jong chon om chuang lo kan her thola chuan a po he la sakta thowa kan her thol zelang tle min la sak deu po anuam ta zaya chuan po anuam ta zai mai ni ti khan sak si lo lutuk si lo a omanga ya chu a thuyen buai deuh khan helai hi her tot na cha her tot mai ching hin lo om thina chung chu her tot mi lo tu ni hang hi ti chuan kan han vu ta a dang lo mo kan han vu ta a hnuai lam kha ala kha ti hian kan han potanga chuan khami a bobin atanga a mil tok am vel khan hei hi kan adja sangai ta ni chu hetia kan han vu khan ti hian ang lo he ta tanga khol la tang khan tiang kan han pot china a hnuai ne na ai mil tok ang vel hetia kan po khan hei hi ala sakta ni chu kan lus le ngai ta ti khan a hnuai ne na ai mil tok vel ni khan ai angai ta ti chuan puan pan thui thei lo kan ti thin chu hemi adjust ngani a sak lutuk chuan puan pan a thui thei lowa in a chuar du boka thui kha chuar du boka hemi ngani alu stoka kan ti chuan a tok che kan ti chuan puan pan te po kha thui thei ta vek thin ani chu puanṭhuikhawl siam dan le iron kol dan te ta sela puanṭhui hi khol hi hon khat chuan hei ti hian lo nga tun zel ni hei hi hon na ti fai fo ngai ve chu chuan helai hi ati vir a chunga hi ti vir thei lo chang te lo nei ve thina hei kan thiat daranga hei a pe om ta ni hei hangi hei la jam pe kha chuan hei kan thu fai anga kan thu fai vek anga chu a poi mo lai ber chu hemi tlang hemi tlang lai takai hei lai poi mo lai takani ta ni hemi chuanga hena juin ngak ta ti hian hei a che ta hemi kara hian ti kan che chuak ta ti hian chu hei a che that thei lo khan a thuya dik thei ta lawa ka na mo eng mo a om hian hei khol la tu ni ta riau heta hena ron chuka ti hian khol la kha aron la ta ni ti hian khol la kha ron la a riau kha chu hetian a chho san le ta da ya chuan heta hian a kalpui ta chuan ti hian khol la kha ta hena kalpui ta chuan hetia a kalpui zo khan hei
hei chu a let le ta ti khan chuan hei hi ava vir full thei lo thin khan hei hi no angai ta thina chu hetia khol la hetia an kala i hian khol la khan la ta ni a chung lam tang khan te na vir pui ta chuan hei hi a tol chhuah thei lo khan a kan du ta thina chu a han siam dang lam hlek te ngai thina ni chu a siam dan tlang pui ni deuh mai